ngồi lên xóm liền là xóm mà hiền chào tiêu ý xua en ru thì khó không in hẳn sát thì lốc thì thì lồng ông khóc mày anh soi nó bỏ đây tiêu to hết là hi sắp là chuan look to Jesus weary one thì nia chào tiêu ý xua en ru thì nani asalfa hiền hẳn sắp mà sai la so mi re do do re mi so mi re do re do ta hian dc kha oma da ka po kan ti ka from the beginning ta chang hian kan saleang so mi re do re mi so mi re do re do re do re mi fa mi re do ta ti zong kha ni mai ni a thu hian han satai la chau te u isua en ru in en chuan in damang chau te u isua en ru in en chuan in damang lalpa thil ti chu en ru in damang thinga khai kan chu en ru in en chuan in damang min en ru ati ngai ru in damang lal pa khai kan chu en ru en ro u a nai reng en inu ru e nga nge in thi a ti zong kha ni ta mai ni har lem lo khop mai ki bon nen hian voi khat han sale na chang khat le thunon kan thiam hi chan kan thiam mai zel ania chào te u isua en ru in en chuan in damang lalpa thil ti chu en ru in damang timma khai kan chu en ru in en chuan in damang min en ru ati en ngai ru in lal pa khai kan chu en ro a nai reng en inu ru e nga nge in thi a voi kha sale ang chào te u isua en ru in en chuan in damang lalpa thil ti chu en ru in damang thinga khai kan chu en ru in en chuan in damang min en ru ati ngai ru in damang lal pa khai kan chu en ro u a nai reng en inu ru e nga nge in thi a ti han tok mai ro se karen kan nei lawa a thluk hriat nan ti khan tok mai ro se dal som lian a soman na ron request ani kan la sak ngai lo tak mai ani